Hei nu ho in thing kan phur dawn a kawng kan bo a he thing lian em em tluk na ah hian hei tah hian kan lut kut kut mai. Engtin nge ni thing phur chungin kan kal dawn ni kawng kan hre tawh lo a. Aw tah sawn kan lut a maw ei aw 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 helai hi ni tawh a nih hi hei helaiah hian an awm khu. Aw an lo chek kur kur mai tah hian kan lut thla zel dawn a nih hi tah hian engtin nge thing phur chung hian kan kal dawn ni ngaihtuah thar fe a ni khu khu laia khun lo awm. A lo tawm kuk hlawm mai khu kan mi zawn te chu aw kan mi zawn te ngei chu helai ah hian lo awm e kan mi zawn te. Kan hmu ta helai hian an lo tawm khawm a kan zawng nasa lutuk a hei he thing lian pui hi kan kan phur zo vek dawn a vai hian a awmna hi a hla em em bawk sia la hawn vek tur a nih hi awm hla em mai Pathian nu pawh chet tur tur mai. Hei eng zau nu nia hei sangte nu hmangaih nu ate nu hei pina pawh hi nia chuan khulai mi khu lu tuam gamcha a lu hreng khu maro nu nia a bula mi khu a hnai nia chuan khulai mi khu kan chairman pathian nu nia hmangaih nu kha. Hei kan thing phurh tur hi a tha chhe chhaw a nia chhe chhaw mai a ni. Tah hian kan kal kan kalna tur a nia hetah hian kan kal chho leh tai tai dawn a ni. Tah khan chem pakhat awm kha helai mi chu a pipa thel nun a hman kha. Khawi khilai mi khi teh ai chem thir in vua ni em thir in vua em ani khi awm reng khi. Chuti chuan thing chu an lo phur ta a hei an phur khat thur thur khawp mai Kumar nu te ha hnai te sahdah te an hmuam ni hi khulai ah nu pahnih khuan an dah tawh maw a vaiin em phur nga hei kan dah leh chuan ka phurh lai nen a ni tawh dawn a nih chu kan kawng hi a chhuk chho a ni mahse vanram kan panna kawng hi kawng nuam a ni lo va hrehawm pawh kan ti lo va kan nuam kan ti em em a ni kan hlim ve em em a ni hi. Hei kan pa in thingpui min lo lum a aw chhang te hei min lo chhawp a e kan lawm khawp mai nu ho chu. Hei kan thing phurh chu maw hei hi phur phur 20 kan phurh nan chiah chiah khutah in khatah phur 10 kan dah tawh maw hei phur 20 keinin phur 10 hi kan lo chang ve dawn a ti zawng te hian kan thawk a hei kan hlim tlang ve dar dar khawp mai a then an haw tawh a.